clear tu te chi bai le vekule tun tum video wa chuan UFO an lak fu mak tak tak te tarlan na kan nei vele don ani January ni kwa kumsan hi somni pali khan UFO video thar aron lar le vak maya a viral zui ngal he UFO hi kan mu thin UFO pangai angkha ani lo le ngala a pian mang hi adang lam thil kwal te takte an hnoilama in khai om chu US military base Iraq chunga athok chak hle bok he UFO video share tu hian kumsan hi som pariat khan military ten anlak ani thu aron soi chuak ani mitam tak oilo tu po anom le nual mai he video wa UFO anlak hi UFO a chuan amak ber te zinga mi alani TR-3B triangular UFO kilthum nei UFO ani lo pon TR-3B hi tum engmozat mu alo ni to khovel pumatangin report atam to hle an mu masak ber chu kumsang hazakwa somriat khan ani tuna hian footage thar alo omle ta a manlaya triangular UFO chungchanga inhial nakha aron fin fiata ani ala tupa hian thom nei lovin zoimuang in a thlok ati mi puida chuan military project aniang tiin an soya chuti lain alien spacecraft ani an ring vele bok chuti lain alien spacecraft ani an ring vele bok report atam ema wangin alem ani thei an ring lo ani ferry portal kumsan hi somni pakhat khan pafa Belgrade Siberia mi te chuan sci-fi movie mi angtak thildang lam deuh mai mu an nei eng hlom killi nei wana chuan alo lang dimension danga kal theina ang mai chu video hi a che deuh hleka ma se chiang takin a mu thei tho ome hei hian mitam tak ati chi aina sa hlea scientist te pon angai na an shelo tak zet portal nge nianga alien spaceship zok ni yang eng thil po chulo ni se mitam tak he thil hian a thong tak zet ani papakhatin area 51 buloka a drone a thlo tira helai huam chunga thuruk om angte lakfu thei ain beise ani a beise ang takin a drone chuan thil mak tak mai lakfu anei tatlat arukin alutruwa alamu ngai lo amu fu ta jellyfish ang tak UFO zoi muangin le tanga vanlam apan cholai ala fu ta ani he footage hi internet a posani ji chuan makti na hleri nan khat then khat chuan alien ani an ringa chuti lain a thenin US sipai ten enchin nan ne ni an ring vele bok Roswell a thil thleng to khami zui khan engineer ten an siamani an ring hemi hi engeni irin vele comment lama ino soi vedonia volcanic visitor kumsang hi som pathum khan Mexico a hikers group pakhat chuan tlang kang lai lak tumin cameran kama Mexico rama tlang kang thina chuan he tlang hi active bear ani nimasela anthil lak fu hi an beise lo deuh ani tatlat UFO cigar shape chu vana tangin aron lang tatlat maya ti hian tlang kang a chuan chak takin a thlok lu zui bok he clip hi a viral hnuin he tlang kang hi alien base aniang ti chu mitam tak rindan ani ngal rindan vak aum lo bok nen a chang chuan thudik hi a thlak view chang aum thin ani strange activity heta po hian thil dang lam deuh mai a thengle thil mum eng tak mai chu khopui chunga a thoka chu chau alani lo he thil mum eng tak atang hian a aya te pangadang alo chuak le a ti hian ngil takin a hnuaya hian anin rem ani pali te hi an tho son hnuwa pakhat labang hian achunga a ai lian hi a han zom le ta a ti chuan a thlok bo zui ta ani
video hi a viral nuin mi puide chuan an rin danin alien 10 US endik tur le zirchian nei an tumani an ring so sir chase mei khu omna chuan mei a om thin ni masela Miami a chuan khovel pon lam thil a om tlat Air Force 10 dan pa ngain mock up flight an nei lain mi tu emoin Miami mi puite chong MM2 lakfu ane jet fighter chu zoi muang in a thoka abuloka airport a chuan tumatum ane khoya chang nge ti hriat lo UFO lian tak mai aron lang thut maya jet chungchia hian a thlo chak zong ang chi chuan aron thlok ve ane footage hi mitam takin an en hnuin sarkar thuruk ani lo pon khovel pon lam thil ti chu mitam tak rin dan aron ningal nimasela thunei tu te eroin he UFO hi radara an hmulo thu an soi thung tin chu mai ba ka pilot point he UFO achunga thlok hi a hmumi alo ti a soi ve le bok ani chuan engchi nge ni tang le comment lama ilo soi ve do nia portaling in tunlai thiam na sang to taka hian UFO kan khovela lo lut lai lakfu mu turawang view ome tunhai lok khan papakhat chuan kan soitak ang nge kha alak fu thu aron soi chuak tatlat he thil danglam tak hi a mu nuin kilthum neya eng chu zoi muangin thil eng tak laga tang hian a thlok son ani tol chung mi ta chuan he kilthum nei hi TR3B craft ama kan soi to kha khami ang kha ni antia portal atangin khovela alo lut anti nimasela afin fi na chiang tak dang awm lo wangin kan soi thui thei lo thung ani valley encounter Italiana tlang pakhata changa inlama hotur tolchung mi chuan scientist le social media lama mitam tak ati boi hle rama chuan thilmum war eng tak mai chuan angai tu na alapeng tatlat hriat chian adu wangin a camera chuan a zoom ta a thilmu chu danglam tak ani thilmum lian le eng tak mai chu a aya te chuan a tho huala ti chuan thilmum dang pahni a aya te chu aron chuak le bok ti chuan a hnuwa ate zo khi a thlok son ta dai ani then kha chuan UFO win min en thak an tum na ni an ringa mak anti tak zet ani pulsating orb Colombia khopui Bogota a tolchung mi ten thil danglam deuh mai mu an nei thilmum sen eng tak mai wana thlok lai an mu he thil eng sen hi zoi muangin a tham ralta ani then kha chuan UFO ni an ringa chuti lai na thenin he thil eng sen hi drone chuak tharani an ring ve le thung Vancouver sighting kumsang hi somni khan Vancouver Canada a tolchung mi ta chuan thil langlam deuh mai lakfu an nei keng thlok thei pian hmang ang apua Vancouver tuipui kam hnai taka niamte in a thlok ani hei hian Vancouver mi te makti a hlo tak zet ani then khatin UFO ni an rin lain a thenin drone aniang ti in an soi ve le thung ani ole khati zong kha untum video wa kan talan thei chu ni ya UFO sang sang kan han talan tak te akhan eng khange makberai shit vele comment lama milo shetir ve do nia